Ole kachan thlir tu te masan che bela fe kule tuntu ma hianin thui deuh screenshot dan kan soi dawna i mi hi a thara khop mai voi khat screenshot a hianin ni kan phone screen a lang aya tam thui kha i kan screenshot thei dawn ani tumi hma chuanin ka channel hi i voi khat thlin ani chuan khawng ai min lo like share in min lo subscribe sak ve dawn nia chuan video kan kang hna dang masa bara chuanin YouTube hi ain kan lut anga ta hianin screenshot ka tum chin dawn ka screenshot dawn ani thui deuhin te hemi YouTube ami hi ti hianin kan screenshot anga kan screenshot a chuan hemi hi a bo hmain kan screenshot tawlh chho kha i a bo hmain i kan tap anga chuan hetah a hnuaiah hianin scroll send edit delete tih awm ta tah hianin i scroll tih hi kan thlang anga tin ka phone hman hi Redmi ani ta a i phone dang lian chuanin a in ang lova a tih dan kha i settings a in ang lo thin a phone dang neia a rawn tih pawh ka chak khawp mai a amaherawh chu mi chiah ka nei avangin mi chauh ka rawn sawi dawn ani tah scroll ah hian kan hmet ang chuan tian a in slide a chuan a in scroll a chuan tah hianin kan duh chinah dawn kan hmet anga chuan a in proceed dawn ani chuan hei kan screenshot kha ani ta a backlog ila kan screenshot kha han en dawn tiang hei in ta ni kan screenshot kha i a tet na chan chu hetiat tereuh te awm na chan chu i a sei avang khanin a te angin a lang a chuan kan zoom ang a zoom thei a kan zoom chuanin i a pangai ang khanin ti hian a lang leh mai dawn a chuan i zoom lo chuanin a tet a chan chu a thui avang khanin khati chungkha kha ani a tumtuma kan video te ka video hi tha in ti ni chuan khawng ai min lo like share in min lo subscribe sak ve dawn nia vai chungah video in en avangin ka la awm e.